Tawngtai ang e. Aw Lalpa, zeinah hun tha min pe a, nangmah leh fak leh chawimawina teh Lalpa i thu ngaihthlak ho na te, hun tha tak min siam a, mahnia kan tih teuh teuh hnuin hei inkhawmpui tur te ka rawn dil che a, nangin min pe leh ta lawmthu kan sawi e. Kan inkhawm chhung zawng hian min kai hruai la, Nang kan lal ber lo ni leh turin kan sawm che a ni. Khawngaih takin thawh ropui tak min hmuh tir zel la, i malsawmna te a tharin min chan tir leh turin leh i thu kan ngaihthlak tur kan puan chhuah tur te, a thlirtu leh a lo ngaithlatu te hian hlawkpuina kan neih theih nan mal min sawm ang che. Isua hmingin kan dil e. Amen. Le hei mahnia kan tih tauh tauh tawh hnuah Zainrawh chu inkhawm tur te kan han awm leh ta hi ropui ka ti hle a ni. Pathian thu kan chhiar ange Mathaia bungruk chang 14na kan chhiar ange. Pathian thutianghlim i lo ngaithla ang. Mi an bawhchhiatna te ngaihdam a, an ngaihdam chuan, in ngaihdam chuan, in Pa vana miin a ngaidam ve ang che u. Nimahsela mite in ngaih, mite in ngaihdam si loh chuan, in Pa in an bawhchhiatna te a ngaidam bik lo vang. Pathian thu kan chhiat a, Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Thupuiah chuan ngaidam rawh tih kha kan hmang dawn a ni. Hei ngaihdamna chungchang hi sawi tur tam tak hi awm theiin ka ring a. Pathian khawngaihna te duhawmna te kan chang chhoh zel a, Lalpan kei mitling lo tak pawh a rawngbâwl turin min lo duh leh reng mai ni tih te ka hria a. Ka hriat loh thil sual ka tih te, mi pawi ka lo sawina zawng zawngah te ngaihdam kha tunah pawh hian ka dil bawk a ni. Tih rual chuan mi pawi sawi hi a hlawm em em mai a, Mizo te hian ngaihdam nei kan tla cham hle in ka hria a, thil an tih sual ngaihdam hian kan ti. A nih le Lal Isua hian Kan thil tih hian min ngaidam dawn lo ta sela, tunge a malsawmna dawng anga, tunge a khawngaihna dawng ang le tih te ka ngaihtuah a. Haw u, i inngaidam tawn tiang u kan ti a ni. Hei hmachawp hrang hrang kan nei a, a thuphungin an lo sawi leh nual hlawm a. TK piah te, KM piah te pawh i lo kal leh ngai ang a han ti a. A heng zawng zawng hi Pathian a thawh hi a niin ka hre chiang khawp mai a. Keimah hi chu felna leh thatna hi ka nei lo em em mai a. Amara chu mitling lo tak mai heti tak mai a. Lalpan a rawngbâwl a min lo duh ve hi A ropui ka ti a, ka inthlahrung bawk a, ka zak bawk a ni. Aw, Lalpa rawngbâwl kha ka zak, ka zah lam ni lovin, ka tling lo em em a, ka fel lo em em a ni tih Lalpan a hria a, amaherawh chu Lalpa ngaihdam ka dilna te leh mi kan ngaihdam mite pawh min ngaihdamna hian Pathian a lawm a ni tih te ka ngaihtuah a. Tum khat chu mi pakhat nen kan inmil thei thlawt lo mai a. Ka hmuh ringawt pawhin ka thin hi a rim ringawt zel mai ni. Engtia ka ti ang aw ka ti a. Tah chuan Pathian hnenah Amah nena kan inrem leh theih nan ka han tawngtai tawp mai a, a taka ka tawn ngei ni kan sawi duh a ni. Tah chuan mak tak mai a kar leh ah chuan a kan inrem ta em em mai a, a kan inmil chho ta em em mai a, chu chu Pathian hian a lo pawm a ni. Amaherawh chu Kristian kan ni. I thenawm nu i thenawm pa rel i bansan si loh chuan engtin nge i nunah miten Krista a awm a ni tih an hriat ang? Tin, vawiinah nurse nen kan ti tia kan ram chungchang te kan han sawi thuak thuak a, tun tum General Action kan nei turin kei zawng Mi chapo te tih tlawm ni sela. Pathian mithlan dik tak a lo chhuah theih nan a mipuite pawh hi kan pawimawhin ka hria a ni ka ti a ni. A chhan chu a dikna lai kha a awm tlat mai a, Israel fate hun lai pawh khan an bawhchhiatna ngaihdam a ni a, mipuite khan Pathian lam an hawi khan anmahni chunga lal roreltu kha Pathian ṭih mi a pe ṭhin. Tiru, keini pawh Pathian kan ṭih lo a, eng emaw hleuhlawi ther sum leh pai mai mai a kan inleitir a nih chuan kan ram hi dinchhuah aiin tlak hniam lam hi kan pan ka ring tlat a ni. Chu chu ka tawngtaina pawh Lalpa Ngaihdamna nen, simna thinlung nen kan ram hruaitu tur nangmah ṭih mi min peng che tih ka ṭawngṭaina a ni tlat mai ni. Keini kan awloin tunge au chuang? Keini Mizo ten kan sawi ten tunge sawi chuang le? Midang sawi atan leh midang tih atan ni lovin thil ṭha pawh keimahni hian i ti hmasa tiang u. Tumkhat chu Rahsiveng bial TKP Praise and Worship ah thu sawi turin min sawm a, ka zuk sawi leh a. Hei rawngbawlna hi Pathian zarah veng hrang hrangah kan kal nasa tawh khawp mai a, kan kal zel pawhin ka ring a Pathian khawihna zarah. Chuta ka sawi chu hei hi a ni. I member puite lam turin i duh a nih si chuan Kohhran upa atangin tan rawh. Kan member te Pathian an auh theihna tur chuan nangmah hian Pathian au tam rawh tih ka sawi a ni. Pathian au si lo hian tam tak hi chu kan thalai nunah pawh ni se phone game ah kan lut a, phone game kan khel thiam anga kan hria ang hian Bible thu te hria ila Pathian duh zawng leh a lawm tlak te chu hria ila nachinah ka nau ina a hla lo thlan. Ka chhandamtu min vei ang hnai reng. Thil eng pawh thleng se ka him a ni. Thlipui reh leh thlipui leh ruahpui lah min thuk ru a, a kut phah ropui chhungah. Chu chu a dik hlein ka hria a, hri te a lo leng ang a ti a, a dik em em mai a. Tin, Pathian thu hi a sawi a sawi ngawt lo hian a nunpuitu kan nih hi a pawimawh hlein ka hria a ni. Hei tumkhat Apu hi a lo lut a, thina luak nasa em em mai a, kan tarlang duh lawk a ni. Hetah hian kan tawngtaipui thin che a. Theihtawpin kan lo tawngtai a, a Kohhran upa a ni bawk sia, an luak ngawt mai kha eng nge chhan zuin mi ti dawn a inngai awm ka hre bawk si lo a, a mak a ni. Chutiang chuan natna hian Setana hian min bei nasa khawpin ka hria a, kan ram hi a tlu chhat nasa a tlu chhe nasa em em mai a. Kan thalaipui te pawh simna tak tak nei si lo piangthar inti kan tam em em mai ni tiro. Chumi piangthar ni si lova thih rual ruala thui loh kawr fual a an han ha tur hi ka khawngaih em em mai ni. A chha chu tam tak kan thalaite an boral mek tlat mai a. Hei kan nau hi kan guitar list hi ka lo sawm a, ah nia kan la inkhawm dawn nia te a peih tak tak pawh ka ring lo a mahse chi a lo fel khawp mai a. Kan that lai hun hi Pathian kan koh leh kan chak lai Lalpa kan koh loh chuan koh hun hi awm miah lo a ni. Nupui ka nei phawt anga Lalpa rawn ka bawl ang ti ta ila bawl hun a awm miah lo a ni. Kei pawh tlangval ka ni a, hei ka kal thei lo a, ka che thei lo va in hria a min hmu a. Amarawh chu he ka kal thei lohna hi Setana hian Beidawnna khawruah min hnuh luh hi a tum thin. E dawngte i kal thei lo, Lalpa rawn i bawl, Lalpa pawh i ko reng a, i dam tak tak chuang si lo a. te min ti thin a ni. Nizan pawh khan keimah chauhin line ka inkhawm a, zan hmasa khan ka inkhawm bawk a. Tah chuan mak tak mai hian ka velah hian eng emawni hian min awmpui tlat mai a ni. A nuam hi ka tia ka hlim em em mai a. Hei kan u kan hmu a, kan inkhawm dawn em? Inkhawm ang aw, a lo ti nghal a, ka sawm hma hma khan a ropui ka ti khawp mai. Tihian Bible chang pakhat ka han chhiar leh lawk tih ang. Chanchin tha Mathai ziak bungruk chang sawmpakuana Lesson ru leh tih ek ina an ei chhin a ruk ru ten an reh pawh a an rukna ah hian in tan ro khawl khawm suh u. Vanah sungrul leh tui ekin an ei chhiat lohna te an ei chhiat lohna, rukru te pawn an reh pawh an ruk theih lohna chuan in tan ro khawl khawm zawk rawh u. I ro awmna apianga i rilru pawh a awm ang, a dik khawp in ka hria. He khawvel sum leh pai ngeina tak tak te chuan Pathian hi an hmu tak tak thei lo. Bible khan min hrilh chiang em em a, mi hausa vanram luh ai chuan sardawng sei hriau benga luh tlang a awl zawk a ti. A awmzia chu mi hausa ten Pathian ram an hmu dawn tawp lo tihna a ni a, a sawi chiang em em a ni. Chumi a nih reng lai chuan kan rethei em avanga vanram lut tur pawh kan ni chuang lo. Pathian kan ring a, amah beiseina kan nei loh chuan aw i tipa lo ngaithlatu duh tak, i rethei avang ringawt leh damlo natna khawma awm i nih avang khan vanram i kai dawn chuang reng reng lo ania Pathian i rin loh chuan ka rethei alawm, vanram ka ta alawm ti ringawt suh. Pathian beiseina chang pawh hre si lo, a vanram han kai tum ringawt mai. Pathian a tum ber i a vanrama min hruai thlen ngawr ngawr i a thil tum a ni lo a ni. A tum chu ama duh zawng a awm a, ama rawngbâwl tura min ko tlat mai a ni. Lalpa chuan min chhan chhuak tawh alawm. A dik e chatuan nunna min pe tawh alawm. Amah chu keimahni hian tih ve tur kan nih chu chu kan tih si loh chuan inkhawm a tha, inkhawm miah lo ta la. Tawngtai a tha alawm, tawngtai miah lo ta la. Chu chu thil tha nih tih i hria a, i tih tlat si loh chuan i tan sual kha a ni mai ni. Chuvang chuan ringtute inthlah dah thei kan lo ni lo reng reng mai a. Niminah chaw ka ei tawh lawm ti ringawt lo la, venah pawh i la ei leh tho a. Chuvang chuan a thar zela Pathian hi kan beisei tur a niin ka hria a. Mihringah hian beisei tur hi kei chu kan nei tlem em em mai khawp a, innghahna tur hi pakhat mai ka nei lo a, sawi dawt tiang hei a pu chuan min hre chiang a, Uatah pawh min kantu an neih ruih ruih laiin kei chu kantu pakhat mah ka nei ngai lo a, in kan hun lai pawh khan min an nei ruih ruih a kei chu pakhat mah ka nei ngai chung lo a. Vuina tur hi a lo tam em em mai a, amaherawh chu Lalpa chu ka innghahna ka rochan a ni tih ka hria a, leiah hian rochan ka nei lo, min siamtu rochan ka ni zawk a ni tih hi ka chian em avang hian lei lemahin ka rilru ka nghat ngai lo. Pathian ka beisei thin. Sum leh pai pawh ka nei lo. Ka neih ve chhun benga tlem te pawh miin a min bum a, i ATM card a thi dawn te min ruk sak vek mai a, engmah neih ka nei chuang lo. Amah chu Lalpa chu ka rochan a ni tih ka hria, ka rilru i van lamah ka dah tlat a, phur tak leh hlim takin Lalpa rawng chu ka la bawl mai zawk a ni. Chhuan tur hi ka lo nei lo tih hi ka inhre chiang em em a. Helai lo kal te pawh hian chhuan tur in neiin ka ring bik lo. In leh lo tha chhuang rawh nakinah la kang ral dawn. Motor tha tak pawh nei rawh nakinah la chhe dawn. Nupui hmel tha tak pawh nei la a la chuai ve dawn. Rangkachak thi pawh awrh teuh mah la vanram i awrh thleng dawn chuang lo. Pawisa nuai zatel pawh nei mah la chu chuan vanram ticket khi i lei thei chuang lo va. I lei theihna ber chu Pathian nena in inzawmna a laimu tak kha ni zawk a ni. Chu chu kan hriatthiam hi a pawimawh hle mai. Thalaite kan harh a ngai hle mai a. Nu leh pa te pawh kan harh a ngai. Eiru thin chuan eiru tawh suh u, sim rawh u. Zakai nun hi i zir tiang u, i zir nan i hmang tiang u. Engatinge kan la hlep ruk thin le? Engatinge kan la ei ruk thin le? Engatinge mi sual kan ngaihdam thin le? Enge kan duham em em le? Leiah hian eng mai kan pianpui lo, engmah kan chhuahpui dawn lo. Chuvang chuan kan chhuahpui theih kan thlarau nun erawh hi chu Pathianin i kawltir tiang u tiin zan inah hian thinlung leh ti tak zetin Lal Isua Krista hmingin a lo thlirtu leh lo ngaithlatu zawng zawng te thinlung takin Isua Krista hmingin kan insawm e. Kan thusawi te leh Bible chang kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai nge. Lalpai thu kan tih rik tak te kan puan chhuah tak tawi te te a lo thlir tu leh a lo ngaithla tu te puina hlawk puina kan neih theihna tura mal min sawmsak tun i tanpuina ka rawn dil e. Nang kan hnena awm zel la. Min siam tu ro chan kan ni zawk a ni tih kan hriat fiah thiam theih nan He thu tawi te ting lo te kan puan chhuah tak te mal min sawmsak turin i khuaina Isua Krista hming kan dil e. Amen.